pawt leh teh le. Umm. Umm. Aw, hawng mai rawh. Aw, ka chhiar mai ngawt. Eh, aw, min zawt, aw, min zawt tu tur awm ang pawh ka hre nghal hei chu. I damdawi ni 21 chhung ei tur kha i ei tha em? Lei pawh ei, i ei pawh ka ring lo. Aw. Helai hianin Trinity Hospital a Doctor Doctor Zamala a awm a, khawngaihin lo ding lawk teh sir. Aw ka lawm e, ka lawm e. Ani hi Taite i personal doctor angah min ngai tawp rawh a intia, aw personal doctor atan a rawn inpe tawp a, ani min zawh chu a nih ka ring ringawt a. A ni em le? Aw bu nghat nghat mai. Chhang duh. Ani maw? Ti maw? Bangalore ka kal hma khanin Bangalore ka kal velah ka theihnghilh vel ang ka tia, ka ei duh hrih lo a, Bangalore ka kal hma deuh hlek a min rawn pek kha a ni a, Bangalore ka kal ka haw hnuah ka ei ang ka tia, chuan kar leh atangin ka ei. Awi a doctor hi chu lo vawi khat pen hi chu ngai maw? Mi in hah takin An lo zir ve a chumi hnuah i personal doctor anga min ngai miah rawh an tia ti chuan Tak tak a ka ei tan tawh aw ka ei tan tawh tak tak ania Bangalore ka rawn haw vel ah khan ka ei nghal. An lawm hle mai Taite tana mi inphal hi in va tam tak em. Kan zingah hian tunge hmel tha i tih ber i maw? Helai mi aw a pi ri. Tak tak alawm aw hmel tha ka ti ber tak tak alawm aw ni pawn hmel tha min ti ka lawm khawp mai a. Amah anga hmel that rei duh chuan zuk leh hmuam tih loh tur te rawh Taite. A van dik chho em. Tunah next ah kan kal leh ang. Taite hi chu maw Pathian hianin hei zawhna chhan thiam theihna te hi a pe vek. Engtikah nge bawk tlang a i haw chho dawn? Aw, pawimawh thin hle mai. Nia, tak tak alawm, pawimawh tak tak alawm. I ka u te hi kan ti deuh hluah nge, ka u hi sipai a awm a, kan unau kan unaua upa ber tawhtu ania mipa. Chu chuan nupui a nei dawn a, March nili ah hian. Chutah chuan ka haw ve ngei ngaiin ka ring a, aw ka haw Pathian zara kan dam a nih chuanin chumi hma chuan ka haw chho hrih lovin ka ring, aw March ni ka tum dan chuan March ni thum ka thawh tan a nia, thawh tan ni khan ka haw chho ang. A van chiang em, a un nupui a nei dawn a next line up chu a nih ve tawh hmel hle mai tum a nih chu. Umm eh ngaw rawh pawh kan tum ringawt chu sorry sorry a a palina tur aw. Ngaihzawng atan hian ai upa i duh em? A la duh tawk mai lo. A la duh tawk mai lo. Kum bi thliah chin. I ka inpuang nge aw i nangni in ti bawk a, ai upa hi bialnu ka nei tawh a ka duh a niang ka ring aw ai upa nei pawh kha i kum bi thliah chin han tih kha chu a tunah kum saw kum in hi ka kum 25 na kum a ni a ah i min hmangaih dan a zirin aw kum 70 mi pawh ka duh thei tho ang. Taite nen hian kan inrual a maw ka tia. Tuna zawhna zawttu kha di ka dintir chak riau ta ni chu kan awm em hall chhungah hian ngaw rawh aw ka dintir chak tlat a ni chu kan awm lo mi kan awm loh chuan next ah kan kal leh kha mi han ding se chu thil hit deuh han zawh tir nawn sak duh kha ka nei sin le umm. A vawt i ti em? A ti. Aw a ti hrih lo e tunah chuanin aw hma ka ti a hei zah awm deuh deuh hlum pup pup mai. A thiante pawh hi a ta hlep hlep tak tak a han hmu maw? Ale tikhanin.